Awle tun tumah hianin Pu Zoramthanga kan Chief Minister ina an campaign kick off na a a thusawi minute kua leh second 35 maw an sawrkar leh ngei theihna tur chhan ni a lang te a sawina ka ti mai. Chu chu kan ngaithla dawn a, hei a thui ang renga kan ngaithla vek tur a ngaina a thusawi hi ngaihnawm a ninawm lova a ni hi chu. Uluk deuhin kan ngaithla ang a, a laklawh sawi duh te kan neih chuan kan sawi pang a, comment lamah eng nge in ngaihdan te, in lo sawi bakah kei pawn ka ngaihdan te ka sawi dawn a ni. Pu Zoramthanga kan Chief Minister ina campaign kick off na thusawi lo ngaithla ang. Awle, engati nge maw sorkarna chani inrin leh han tih zawhna a awm thei a, tunah chuan kan hria a, tun hmaa kan opponent lian ber Congress chu an dinhmun a chau ve hle mai a, kan tawngkam kan tihsual chuan Pathianin min lo ngaidam sela, kan unaute huat thu ni lo sela, he political platform a kan hmuh danah chuan Congress candidate ten an thlantlin an hlawh ngeina tur Kutzungtang han thliak teh ti ila, cheng nuai khat in dah kham tura phei chuan. Cheng nuai khat a sawi leh ta. Cheng nuai leh ka Pu Zawngna hmu hi chu a inhmeh ve viau a. Tin, a fin ka tihna chu Congress ho chanchhiat zia sawi dawn a tunah khan mahse a tan tirah khan Mizo pa takin a lo hrethiam sela. Ah kan tinge nia a tawng kha in ven thawn khatiang kha a mawi ngaihthlak a nuam thin. An hnathawh tha em tha lo vem tih lam ai mah chuan kha kha chu lo dah tha ta ila mi chanchin chhe nampang an sawi dawn khan a han in veng lawk a kha a mizo ka ti. Kha mi bik a kha ka ngaihtuahna a lo awm a tin chiang nuai a rawn sawi leh ta. Khiah tur kan hre lo mai thei ni. Chuvangin Ten an thlantlin an hlawh ngeina tur kutzungtang han thliak teh ti ila, cheng nuai khat in dah kham tura phei chuan thliah tur kan hre lo mai thei ni. Chuvangin hetah chuan an tihfuh berah 2 khat an tlin chuan ti ania, tihsual chuan an arte lukawn thei kan tih kha a ni. Congress chu an beisei sang lo khawp mai a hmuh danah chuan. Kei chu ka hre ve vak lo a, en zel ang. Chu chu ania a danga chu bjp unaute leh a danga chu sawi lo ah dah ta ila. Kan opponent lian ber zpm a ni a, an ni chu an party lo din chho dan leh i zawng zawng, an tactic leh an kal dan zawng zawng vawiinah hian sawi vekna hun pawh ni lo, kan sawi tam a kan ngaithla tam tawh bawk a, kha lam chu ka sawi lo vang a. Amaherawh chu an bial harsatna ve han sawi ta ila. Heng bial tun hma Congress nena kan inkhin laiin bial nga bial ruk chhim lam saw an kuthrang an han thliak ngat ngat a, mnf in tlin lohna tur. Chuvangin keinin bial 40 kan chuh laiin nangni chuan bial 34 3 velah in chuh dawn a nia. Chu chu kan sorkarna tur a ni an tia. A dik leh nge nge thin a ni. Chuvangin tunah pawh han en ta ila, hetah Siaha bial atangin zpm tan beisei tur awm lohna leh an tlin lohna tura kan ngaihah kan han kal a. Tichuan Palak bialah lo kal leh ta ila, hetah Lawngtlai East, Lawngtlai West, Tuichawng 5 a ni phawt a. Siaha, Palak, Tuichawng, Lawngtlai East West 5 zpm tlin loh tur chiang sa nia rin kha sawi den den a ni. A bial chhunga mipui awm te khan ka video hi an lo en chuan lo comment chin a la, Pu Zoram a sawi hi dik an zpm atai chuan an tling lovang tih chiang sa awm em tih kha kan hre ve tawh si lo va. Hetah lo kal phei ila enge ni Tlabung kan Tuipui West 6 a lo ni leh ta a. Tho rang a lo ni leh a, tin khutah enge ni dampa 7 8 a lo ni ta a, tichuan a. Dampa pawh mnf chuan tling tur chiang sa an ngaih zingah an tel a, Dampa kha Vanlalsai lova bial tur an tih kha niin ka hria. Eh ngaihnawm dawn e. Chhek 9 Mamit 10 a dang chhiar tel lo pawh khan kan Bru leh kan Chakma te unau ina an pawlhna hmun kha ringawt pawh kha en ila enga tia mawni an hotupa ber an leader ber politic ah pawh experience ngah ber tur pakhata kan ngaih Pu Duhawma hian. Chakma vote kan mamawh lo an ti an au pui vak vak a, a hnua va khawn leh si a. Khang zawng zawng nen khan an han ti thin a, a an ti an che hlei thei lo. Chuvan bial sawm a danga kha chu ka sawi rih lo vang. Bial sawmah kha chuan an tlin a rinawm lo em em mai ni. Chuti. Bial sawmah, bial sawm chu him sang in an ngai ve nih chu. Thusawi tang chuan maw? Tih chuan mnf ten bial 40 a kan contest laiin anni hian bial 30 a contest tur ang an ni tlat. Chu chu chanvo kha a hek duai nghal mai a ni. Khang kha mnf ten kan tlin ngeina tur biala kan ngaih an ni leh nghal si a. Khat atang khan a dangah kan han chhut ve leh ta a, thil dang chu bialtin kan analyse lo vang a. A hma khan Lunglei Municipal Council in thlanah kan han ti chhia, kan han arte lukawn a. Semabawk hotupa ber bial Local Council ah kan han arte lukawn leh a. Chutah an han chapo tak tak chu Candidate puan nghal tur a an tia, candidate an an puang nghal ta chiah a, kha chiah kha an tihsual a ni ta a ni. Amar chu tihsual loh theih pawh ni lo, Pu Sap dang an a duh duh a lo sawm a lo tiam tawh, Pu Duh an a duh duh a lo sawm a lo tiam tawh, khati khan enge ni? Kha kha chu dikin ka hria. Zpm ho khan in tan viau mai thei a. An hotu ten tu teu te maw mi tha an sawm a, an tiam kan tiam loh chu an ti mai thei marawh chu tiam deuh reuh kha a awm zeuh zeuh ni bang leh ta pawh khan ah zpm kalphungah khan mi pakhat mi pahnih khatin a lo sawm luh a, pakhatin a sawipui vak a. Candidate ni maithei kha lo ni si lova, committee zawng zawng nen Val Upa Council nena pawmpui a lo ngai si a, Pu Duna mimal thahnem ngai tak a lo sawm ve ngawih ngawih. Aa, i candidate dawn nia tih tur khawp a lo sawm tawh kha Val Upa Council khan a tih leh tak si lova, aa, candidate leh thei ta lo lungawi lo tau chhuak te pawh khan awmin ka hria. Chu chu engemaw boruak chu awm ve nuai mai a, chu chu an tlin loh phahna tur ni zawngin a rawn sawi zum zum ta. A ni em chu ka hre lo mahse eng emaw buai deuh nuai chu awm ve ngei mai chu kha kha chu boruak kal tawh hnu han ti la lak i vak lo an buai deuh nuai kha. A chuang tlai sorkar hna tanga ban tir tawh si, kum eng emaw ti zat lo vil tir tawh si, chuang tlai leh ta hotupa berina malsawmna lo pek tawh khami kha A kuang bang an awm ta teuh mai a, khami han insu leh han insual kawiah khan ti hian a ri ta nuaih nuaih mai a. Amah Durtlangpur inpui a tih dan takah kan opponent hotupa te thusawi hi chu he tian khawvah daila anmahni leh anmahni a insual tawk chiang a ti ang deuh a ni. Anmahni leh anmahni a insual tawk ta chiah mai a, keinin kan lo en ta a ni. Khat atang khan an an tla hniam ta a, an tla hniam raih raih a, tlak hniamna tur hun atana Pathian ruat a lo thlen chuan thu pawh hi a sawi fuh hlei thei tawh lo va ni. Ai tla zel ang. Vawiinni thlengin thusawi hnunungah Enge ni kan comedian Shar te pawh example atana tha tak tak an chak chhuak an chak chhuak ta mai a. Tichuan vawiinah khang zawng zawng kha an kal ta a, an han hniam ve ta raih raih mai a. Anmahni candidate ngeiin hetiang chuan Pu Chumi Khamia Vice President ah kan peng che tiin A aw te pawh record vekin an sawm a, an pe leh duh si lo va. Kan tih dan hi kan rinawm lo em a, hetiang a nih chuan zpm hian mla sawm pawh kan nei lo tawp ang a ti tawp mai a ni khaw. Khat atang khan a han tla hniam ta zel a. Kan boruak kal te pawh han en ila. Hei en ta ila, tun hnaiah pawh Siangha sawtah MADC by-election ah dik tak chuan khatah khan kan winning chance, kan hnehna chance a chu 50-50 a ni kan ti a. Kan tling mai thei, tling lo mai thei kan ti a nia. I lo thleng a, vote sang kan hmu a. Min hnaih ber khan vote 340 chuangin min pha lo va. Chak tura kan ngaih bjp khan vote za tha awr chauh mai an nei ta a ni. Kan chhiar kawp a sual lek lek zawk a ni. Chuvangin khat atang khan an tlan ta raih raih mai a. Tuna kan candidate han insik sawi a bik takin Tuichawng bialah kan han tia, an hlaki an la sang lutuk a, a engamah hmain a chian hmain chawtah a chawngte lam banga a an lawm luhna programme nena an ti ut ut mai a. Mar chu Samthang nu a fapa sipai thi lo thi chiah si lo angin kan ṭah chu ṭah lak a ti ang deuh a ni. A nau hla zawng zawng kha ṭah lakah a chang zo leh ta sia. A hma ai khan an hniam sat sat mai. A lo kal zel. Chuven tunah pawh hian an che fuh thei tawh lo. Inthlan kan an kal mah nang a. Ha, kei ka bial Local Council inthlan a pawh kan arteli kawnna hmunah khan zpm a an hotu lian tha tha kan thiat chim hem hem tawh mai a. Kha kha nizana ka va lawm luh te an ni hlawm a nia. Mahni ringawta pawh hlui ruk daih tur kha kan la lut tam a nia. Chuvangin Independent a an din pawh a veng khatah vote. Lawk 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 kan sawi lawk teh ang. Helai teh kha a zpm tlak hniam nasat zia a sawi a, tuna zpm tlak hniam nasat zia a sawi a kha dawt a nih ka ring lova, thu dik vek a nih ka ring a. A chhana chu a zpm hruaitu lo ni ngei ngei te an ban nasat zia leh membership Pe a ni emaw khang ho zawng zawng an lawm luh let leh nasat zia kha a rawn sawi a, chumi atanga thlir chuan an tla hniam rawi rawi a ni tih kha a sawi a ni. Pu Zoram hi thusawi thiam tak mai a ni a, hei a thusawi hi rei ang reng a, minute sawm kan tawng nen phei chuan minute 20 dawn video hi nih ka ring a, mahse in nin ka ring lo. Mahse chu leh chu teh chu lo chhinchhiau la chhan chu tawpah a sawi zo tep tawh a, tawpah hian react keimahna react pawh a ni lo, ngaihdan sawi zui ka duh a. Ka beng a verh tlat a ni. A zpm tlak hniam nasa zia a sawi ang reng khanin enge in lo chhinchhiah kan tih chuan a party chhunga hruaitu leh hruaitu intihbuaina a ni emaw ban nasa zia ang zawng khan khami atang khanin buk lunga kha rawn khai ta a ni, patla kha rawn khai ta a ni kan ti ang e. Chu chu patla tling a ni em? Nih kha kan ngaihtuah ho dawn a ni. A sawi zo tep a, kan han sawi zawh tir lo lawk mai aw. Tam ber ni tho kha tiang rual kha kan la lut mek a, nizan kha zan nih lek a, veng hnian lak khawmah pawh 160 chuang kan la a ni. A bak kha ti hian a a la khi tuar mai a ni. Chuvangin hotupa ber bial min zuamna leh kan hotupan bial kawp nan a hmang dawn an han tih kha tunah chuan an candidate te hi an rawn campaign pawh hi an zum hle a, Congress candidate phei chu a hmel pawh hi kan hmu ngai lo, a tum ta lo va niang te an ti vel mai mai a. Chu chu a nia, chuvangin kan boruak hi a kar a hla em em a. Pathianin mnf chu a hun takah mal min sawm a, min veng a, min hual him a ti hian min chawi kang thin a ni tih hi vawiina ka sawi duh chu a ni. Umm kha zawng kha a ni. Umm mnf chu politics an thiam khawp mai kan hria. Aa thenkhatin han sawi sel thin mahse experience lo ngah ta na na chu politics an thiam a, inthlan dawn hnaih ah boruak siam dan te an thiam a, Mizo mipui cheng an man a, Mizo mipui rawn nghet lo ti mai teh ang maw eng emaw a thlem thluk mai thei a kha. Khami han thlem thluk zeuh thei danah khan thiam em em mai a, tun social media chak tawh hnuah hian chu chuan la thei dawn em tih kha kan en tur chu a ni a. Tichuan zpm tlak hniam nasa zia Congress hi chu sawi a ngai lo va. Khing en an en vak lo niin a lang a, mahni pawh khan zpm a kha rawn sawi nasa. Helaiah hian ngaihtuahna ti thui tak mai chu kei politician ka ni lova, politics khawvelah hian ka dai lut hlai lem lova, ngaihdan han siam dan pawh ka thiam chiah lo deuh a. Amaherawh chu ka lo thlir dan mai mai ka han sawi anga, zpm tlak hniam nasat zia an sawi khan a zpm party chhunga buaina a awm nasat zia te, tin a party hruaitute leh anmahni member atanga anmahni lama an lawm luh let leh nasat zia engemaw lai Lunglei inthlan tih te leh Ah hmun dang dang inthlan khat a an nil hnua a ruk atang an han lak nasa zia leh mipuiin a kan hriat tawh si lova an improve leh tawh zia leh zpm an tlak chhiat leh tawh zia kha rawn sawi nasa a ni. Amaherawhchu chu ngaihtuahna thui taka sel ngai ta chu an sawi thin a, party sorkar thar a rawn piang hian a party mi leh sa tam nge pawimawh anga A nawlpui nan bawh huk hi tih kha a ngaihtuah chian ngai deuh mai a ni. Tuna rawn sawi zawng zawngah khanin a party chhung buaina chungchang hle ka nia rawn sawi. Tingaw, ka hriat sual chuan thu kan ni se, zpm party chhung chuan buai nek nek e kan hria, anmahni pawn an pha lo. Kan buai ni ni e, sorkar tur zia ni te tia pu duh phei chuan sorkar tur zia ni tih ang ding chu kan buai nek nek ang, lungawi lo tawk pawn awm ang a rawn tia. Chu taka chu anni chuanin. Ih sorkarna siam leh siam loh, vote hmuh tam leh tam loh teh nan an rawn hmang ta, hruaitute an buai na na te chuan an tla chhia a ni tih khan hmuh dan a ni ta a ni. Amah erawh chu ka sawi tawh ang khan a party chhung buai emaw buai lo emaw a nawlpuiin an bawh huk a hi sorkarna siam chu a ni thin tih lai zawk a hi kei ka hmuh dan a ni thin a. Chu chu ka hmu sual mai thei sawi tawh ang khanin politics ah ka inhnam hnawih thuk lo va, politics kalphung ka hre ve vak lo va. An sawi nia ah thianin a maw anni chuanin a party mi leh sa chiang sa an ngah na nana chuan chu chu chakpui theih niin an ring niin a lang a. Kan Chief Minister sawi dan atang khan a party mi leh sa nghet sa rawn inpe thinlung an hneh thei kha an ngah na nana chuan an chak dawn a ngaihna khan nei ni. A party mi leh sa ngah nge tha anga party mi leh sa ni lem lo mipui nawlpuiin an bawh huk bawh fuh nih kha tih kha inhnialna tham deuh a ni ta a ni. Tunah hian zpm party chhung chu buai zia leh tin ah an thusawi pawh lak pawih theih tur in kal deuh awm tak tak a awm nual thu te pawh kan Zep thei ni lo, social media kan hmu kan hmu a sawi fiah mawlh mawlh a ngai ni. Pu Dua thusawi ngei ngei pawh sawi fiah chhawn leh ngai chumi a tihna zawk chu lawm, a heta mi nen a chumi a tihna chu lawm tia sawi ngai a kha tam em em mai a. A chhan chu beitun a ngah a, video tawi te cut tawi a khatia inhnial anga thusawi inkalh ang te pawh kha tam phah ta. Chung chuan mite thinlung pawh a ti nghing nge thinghing lovang ka hre lova, amaherawh chu zep theih loh ah chuan an party chhung chuan buai ve viau a ni. A chhan chu sawi tuang khan sawi vek ngai lovin candidate thu hlah te, hruaitu thu hlah te lungawi lo chhuak leh ta, an beisei ang ni lem lo chhuak leh ta, ah sorkar tur ngei nia an rin avang lut ta hum hum a, mahse an beisei ang lo ni leh si lo chhuak leh ta hi an tam em em mai ni hian a hriat a, zep vek theih pawh a ni lova. Chungte avang chuan party kha chhe chho ta mek. Sorkarna pawh siam thei tawh lo tur an tla chhe leh rawih rawih tawh anga ngaihna kha mnf lampang tak amit atang chuan a rawn ni ta a ni. Mahse, pawimawh zawkah chuan mipui nawlpuiin an bawh huk loh phah khawpin kha khan effect chhia a nei ngem tih kha zawhna lian tak chu ni ta. A party mi leh sa tha tam ai chuan a nawlpuiin an bawh huk Nih leh nih loh kha a pawimawh ka la ti fo a nih chu. Tunah hian Mizoram mipui nawlpui hian zpm party hi an bawh huk ang em? Nge nia mnf party hi an bawh huk ang tih hi buk lung khai nan tan chuanin patla khai na tan chuan a tlak ber in ka hria. Keimah ngaihdan nia ka rawn sawi aw. Politics chungchang engmah ka hre ve lo ka tih kha. Mahse ka hmuh dan chuan mipui nawlpuina an bawh huk hi eng party nge niang tih buk lung khai hi a pawimawh in ka hria. Mnf hi mipui nawlpuiin an bawh huk a ni ngem? Nge Congress hi niang? Nge bjp hi ni zawk dawn? Nge nianga zpm hi ni zawk dawn? Nge nianga mipui nawlpuiin an bawh huk aiin party mi leh sa nghet sa neih tam a pawimawh zawk tih ah khan buk lungkhai nan a tlak zawk tih kha comment lamah lo sawi chhin teh u. In comment hi ka like ka love kher chuang lo a, amaherawhchu ka chhiar tlangpui zel ania tiang thupa ngai comment phei hi chu maw. Chuvang chuanin. Kei chu ngaihdan siam thiam hak ka ti khawp mai a, amaherawh chu tuna kan Chief Minister khan a rawn sawi an tlin dawn nia an rinna chhan pawhin a rawn sawi kha chu 100% chuan pawm har ka ti. Party mi leh sa buai leh party chhung buai hi mipui nawlpui hianin kan zu hrep em em vek lova, mipui nawlpui hian tan laklawh, duh laklawh, duh hrim hrim hei chu sorkar ve rawh se tia bawh hrim hrim a hi kan nei a ni. Chu taka chu zpm hi an lo la nih si chuan An sawrkar, an party chhung buai deuh chung si khan an sawrkar hluai thei tlat a ni. Chuti lai erawh chuanin boruak nei lian viau si khan mipui nawlpui hian mnf hi i vote leh zawk ang u tih mipui nawlpuiah an lo tam si chuan mnf kan sawisel kan sawisel kan sawrkar leh hluai thei tlat bawk a, chutiangin Congress te pawh an ni vek mai. Comment lamah in ngaihdan lo sawi rawh u aw.